gần khom đón lâu gặp đây đồng đón lâu. Chỉ vậy ule kan channel min lo thlir sak thin tu zong zong te chunga lom thu kan soi ani tun tuma chuan kan thlir ho tur hi GB WhatsApp enge ani kan sir chiang dona WhatsApp pa ngai chu kan mang nol maya chumi ni ro ro chuan GB WhatsApp hi la hello tam tak kan omanga a hreto te po kan omanga voina hian enge ani kan sir chiang don ani hete kan muang hian hei WhatsApp pa ngai ta hian awma WhatsApp pa ngai nuai chiam hi GB WhatsApp chu ania hian kan han lu china chat alo oma tin group te om boka tin status le call te alo om boka di heng krang te hi hian WhatsApp pa ngaya ka chuan group le chat hi om krang lova kan om kop fek ani di kha kan triat vek kha danglam na kalai kha nia GB WhatsApp danglam le na chu archive ahian kan han lu chinanga hian group amo mimal emo kan nge ron lang lo se kan du ang ka kan archive thei ani WhatsApp ne na danglam na chu WhatsApp a chonin kan archive maila aron nge message lo thlen khan aron lang chuk le tho ta ni archive atang khan apa nga ya ron lang chuk le tho thina ni khatiang ang kha hom ve lo GB WhatsApp a chuan i archive ka chu evalu ta eva en ani lo chuan aron lang ve don lo ani khan enge ti me ang group om lo thei lo ang chi te mo enga mo om ngai si ma se kan lu khat deuh si ang te po alom thei ni khang ang te kha ti hian archive a hian kan vada theya kha athat em na ani chu lo po chu danglam na tam tak ko ma entirnan tuna status a hian han lu chin taila hian kan muang hian hela hian asir veilama hian double tick homa lelama hian hei arrow sign kan huwa double tick khi kan me chuan a status ka kan view ti kha alo hredon ani kan zuk me elo chuan an status ka en maila an mani lam kha chuan an status kan en ti kha an hredon lo ani helaya arrow hi download na nia mi status ka video ni mo thu ani mo engpo lo ni ta se screenshot a han ti vel te ngai lo khanin helai asiri kan meta kan download ngal mai ani kha a ol samna WhatsApp pa ngai aya athat na le zulani the ome mi status video te lo du big te kan nei thin ta ni khangang chi te po hei mi lo thon ve han ti chon ti kan ol sam te in kan download ta ti chuan gallery a lo om ta mai thin ani chu lo chu adang lam le na chu heta cheta hian vakal teila heta hian in message mi lo thon kha a oma amaro chu mi lo thon nuwa message pathum mi lo thona mi lo thon nuwa hian a delete le ani ma se delete ma se ke ma chuan kala hu thei ve kani entin ran ki a b c ti ni ta thing rong rong te ki ke chuan delete ma se ka mu vek the ni kha settings a asset dang lam vek the a ni kan group a te po ni to mi na thuan lo po samo engamon lo po san delete len chi te po kha kan mu the a mi na status an update to si ma se an delete le si ang te po kha kan mu le vek the ani kha advantage na chi sang sang ma amaro chu heng te set ve de lek chu angaya hemi download a han man top khanin e aum vek chu lo amaro chu setting se tanga tlem han koi danglam ve le lek chu angai ni keima chuan a tha ka ti na lai le keima chuan tha ka ti na lai ber chu kimi archive thei ki nia group kan lu ngun lu tuk lo na amo om ve nge ngai si amaro chu chiar vek pe om lo ang ti te lo om ve tin ta ni khang han archive mak thei ka engang pon message ron thleng ma se kan archive to chuan aron pop up to lo ani kha athat na katia keima chuan khalai de kha ka du ne me mania tin status te screenshot amo katia status a ron mang tu vadi le ran ngai lova mani lo download ve mai thei lai kha atha ka ti poke me mani chumi ni role ro chuan GB WhatsApp a security chung changa te soi ve ne chu ama ro thoi ke po huninga mole chen chu kamang to chutianga a security that lo na em ro chu ka ran lo kan channel te thitu ten milo hlut saka milo subscribe to te poina notification bell milo me sak nge turin kan han som chau ni kan lo me gần khom đón lâu gặp đây đồng